Ukraine buaina chuan ka rukna hmel a hmuta a in biak na Russia chuan khopui pahnia sipai chet na chu kan ti tle mangtima se atakra mai ro chuan chutiang chu mu tura omlem lo niin Ukraine le British intelligence ta chuan an soi anin biak na khan Russian defense minister chuan Kiev le Chernihiv sipai chet na chu nasatakin kan ti ne panga Ukraine khochak lam kan hoi tawang atia mase nimin khan heng khopui pahnia hian silai le missile puak thom chu hriatur ala omrenga voina kifa hian Russian sipai te ka chua missile chu ala thlok lut boka New Delhi tlo tu Ukraine palai chuan in biak na le in do na tuala thil thleng chu thil danglam takani thu alo soi to nge nge a khopui pahnia hian Russia chuan asipai te nukir lovin anchan khan an siam danglam jok niin khothlangram defense thu nei tu ta chuan an soyene ram pahni te in beina satna le mipui torna thlena satna lai Mariupol atangin mipui in thiar chuak turin in rem na ome antia mase Ukraine chuan kan in thiar chuak to na Russia in mindang le si antia heta po hian Russia chu an soidanangin an khosalo ninan puwa International Red Cross malak na in voina he khopuya tang hian in thiar chuak du te chu an chuak thei to thungane he buaina hian Russia chu ramrika na chet ho tuam chun ani bi khawlo Ukraine helicopter pani chu Russia thlok lutin Belgorod tuyal thei anda khom na mun pui chu anwati chianin he Belgav nor chuan tukin jing khan soya tuntrum hi Russia ram chunga Ukrainian Air Force an chet masak na ber ni hriatani hemi ma hian leilama tangin Russia ram chunga missile chu anlo thlolu to bok an governor soidanin helicopter pani hi niam taka an thloka missile anron kap ta nina soya tuyal thei hi threl tumin jingkara khan an beingor viawa mihring nunna ta na lo omero chu omlem lo Belgorod hian mi nuai thumvel anchenga khochak lamatanga Russia sipai ten Ukraine anluna kalka pakhat niin Russia chuan Ukrainian Air Force chu anche hlei thei to lo nina lo soi to a ache chu anlo la che thei deute po ani mele video masalama kan tarlan ta kang khan in do na hi khopui chunga emo khopui dai fe ma emo ani tlangpuite a urban warfare hian Russian sipai te chuan ton hriat an nei vak lo ninan soithrin Syrian sipai zatel chuan Russian sipai te puiturin Ukraine lam an pana heng sipai te hi kumsom pakhat liam ta an president Bashar al-Assad ta na sipai tangkai tak tak te kha ania an president tan hian helte chu an lo met mit to thina ne sipai ho thei itimai teang mercenaries te chet vel na vil tu te chuan Syrian sipai thren khat chuan Russia training an nei to a Ukraine tirlu thuai an niang anti Russia ne na inzom na thuk tak nei hi Syrian sipaya mi za thum vel anoma chu aya tam chu Ukraine hian Russia sipai te puitura an lu rinani thu an soitel boka tual chung boina wangin Syria hian raldo thiam le tonriat nga tak tak an pungna sa hlea masen ram economy achiata wangin na an mulhei theilova raldo tur hian Libya Azerbaijan le Central African Republic te an lut hnuala tuna Ukraine lam an pan le don ta nia soyene poisa om chuan heng mercenaries te hi chu ho mai thei nia soinia ala sa ta na rinom te chuan Russia sipai pui an phur em bok Russia hian asipai pa ngai ba ka mercenaries dang Wagner group anti chu tun boina hian an mangtel nia soinia Ukrainian President Zelensky tha tuma chachuak jinga mi te kha anni tin khothlang lam intelligence te chuan an soya Ukraine Russian sipai te an lutir khan Wagner group mi zat hum vel chu an lut thlanga la tuna chuan sang khat vel chu Ukraine hian anomek niin British intelligence le Pentagon te chuan an soi khovel ram sang sanga security firm hi chu anoma
Wagner Group te hi chu andang lam hret sipai trafilora ngai thin ania Russian sipai atanga chol to te ani deuh fur asoi war deuh te phei chuan Putin atana rino mem a sipai bik ten ni antia Russia thau so ka hosa Yevgeny Prigozhin chu an ho tu pa bera an chalane Wagner Group hi khovel mun ranga an lo chetoa mi phil an thiam viau nia soi thin ania an mani chui tu Russian journalist pathum te Africa rama mi poimo thren khat te chu an lo da thato ninan soi mercenaries si Russia chawin an manglem lo Ukraine ramuturin mi thahnem tak an lu tani kha khang mi te kha Russia chuan zatel kan ka phlum toe anti Russia in asipai tak ni lo indo tura ho thei amang hi khothlang ram te chuan Ukraine be turin sipai chakna tirlu chau anilawa in runa ani ti nem het tu ni antia Ukraine ramdang mi indo tura lu te chungcha ngero an soi du lem lawa Russia chuan heng mi te hi angai mo thu alo soi zau to ani kha Ukraine ramut tumji nga hian private sipai Navy SEALs lui omkhom na Blackwater te chuan thlona nen kan han lu tanga Russian ho chu kan han no pange Ukraine buaina hi achua ngai lowang tiin US sarkar hne na thlona mantir turin rotnan siama pompui anni talo ni nan soi Blackwater te hi Middle East Indona chena tak mai nu nau po zualova chechi kha ania an chanchin hi rem changa kan labi chiang donia Ukrainian President Volodymyr Zelensky chuan Russian sipai te chu an chak lo na lai kalsanin mundanga chetan tuma in ring renga om kan ngai tina soya British intelligence in tukina thuchua an siama an tarlan danin Russia tangin sipai sangkhat zahni vel an lu belle towa hei hian alantir chu Russian sipai te an che thalem lowa nunna chana nom nual ti hi ni ante US sipai te poin Russian sipai te hian indona thutluk na siam zung turin commander an nei mu mal lova chuwangin an che that theilo pha nin an lo soi ve mek boka commander an nei lo wangin boruak leile tuipuya an chet na chu a in rual lo ta sunga an duanga na le rangin an che theilo pha nin an soi khothlang ram intelligence te chuan Russian sipai te hi an hnual to hlea anin beina satna lai le an thlen hlat deuna laia chuan silai mu te anin dailo chang om to a mun then khata Russian sipai mani le mani in kap hriat turte a om ta zut boka karmasa Russian in dolong tuipui kamading ka chiatani te Russian general nunna chan anom tak nualawang te in thupekin hlan chhon konga harsat na lian tak kan to ka Ukraine an chet thatheilo chan pakhatani anti Russia hian asipai pa ngai te an chet thatlawa wang hian anni aya torot jok poisak nei lowanga ile Ukraine sipai te poin an hlau nia soi thin chechen sipai te chu an hruai tu pa Ramzan Kadyrov hovin Ukraine antir luta Mariupol la turin anda niin khothlang lam media te chuan an soya an che thatlawa wang hian Russia chuan Ukraine rampum beilovin Chcha ka Donbas bial chu beitumin ruwa manna an thak ta ni te in an soyane Ukraine lampo an chen oi ve tho mai an president Zelensky chuan an general pahni te chu an ram an thlop lo wangin an ni na tangin an chol tir tia soya general pahni te hi Ukraine Security Service Intelligence le Law Enforcement Agency ta na thok nia hriatan Ukraine khwale tuiten silayan choya a then ramdang atanga an lu le lain ramta na thahnem ngai waklo pasal thra lo wangchi kha an kol ve tho bok ti na niom takane zungzam hlau ompur ruawanga nuclear kai hnoya chiat na lian ber lo thlen to na Chernobyl nuclear power plant chu Russian sipai te chuan an chuasana an chuasan chan hi nuclear zungzam put ru a omwang nia soyania zungzam hlau om vilveng tu te chuan hemi chungchang hi an lazir chiang don
hetila hian video conferencing mangin ram pahni te hian voina in biak na an nei chhun zom le a kan tarlan tawngin Ukraine chuan NATO zom an tum lo tu te Crimea chu cha nan hre lo ti te an lo soi to a an phut le chu an ram ven himna ania hemi chungchang hi voina an soi ho le Ukraine hi Britain tiamin ram som ni borvelin ral thuaman pek bel tur thu an soi thar le bokane hetila hian India Russian Foreign Minister Lavrov acha meka ram pahni te insum don ton na chungchang chu Indian Foreign Minister aron soipuya India in Russia tangin leidu anei phot chuan kanin hong renge atia tun buaina remna zon konga India chu ram pahni ten anrin ani thua soya tun buaina a remna zon konga India chu ram pahni ten anrin ani thua soi Russia le India Foreign Minister te in bia chu US chuan abenkhon hle India hian Russia hlok na tura sum don na akalpui ani chuan kan hrek na bo chiat na ni thei tin US palai chuan anin biak ma hian soya India le Russia hian in sum don ton na tan dollar aya ruble le rupee man chungchang te an soi du na ne Russia tangin India hian mantlom zokin tuyal theiala lut khania US in hei hi angai moni chuan Europe ramte en mai ro utiin thutlung na siam chungchang chu India in asoifia hetilai hian Russian tuyal thei thon chua atlem theina tan hian US chuan tuyal thei tamjok chu thon chua tum ti te asoi to nge hengvel hi Ukraine buaina in ka ruk athlen ta ka thil awmdan chu alani e